Thirtute inzavaiin chibai vek ule. Tunlai chu World Cup in mitin mai rilru a luah hnem bawk a, tunah hian a hmawr an bawk fel tep tawh bawk a ni. Tichuan, nizan zan laiah khan England leh Argentina an intum a, Argentina in hnehna an chang a, Argentina fans tam tak te pawh an hlimin lawmpuina thu te pawh an post nasa tin celebration hrang hrang hmuh tur te pawh a tam bawk a ni. Amaherawh chu chutih mek lai karah chuan field chhunga thu pakhat inziak an pho chhuah erawh hi chuan FIFA lamin hremna an lek kawh mai ngem tih chu mi tam tak rilrua awm mek a ni ta a ni. Tun tumah chuan hemi chungchang hi kan bih chiang thung dawn a ni. Las Malvinas son Argentinas a awmzia chu Malvinas thliar kar hi Argentina ram a ni tih hi Argentina leh UK ram pahnih South Atlantic Ocean-a thliar kar pakhat an inchuhna thupui a ni. He thliar kar hi sap tawng chuan Falkland Island tiin a hming an vuah a, Argentina lam chuan Las Malvinas tiin an ko thung. Hemi chungchangah hian engvangin nge buaina an neih? Falkland Island, Las Malvinas hi Argentina khawpui atanga mel 300 vel a hla awm a ni a, mahse England atanga mel 800 zet a hla awm a ni thung. Kum 1933 atang khan British sorkar hian helai hmun hi a thunun deuh chawt a, colony a siam a ni. Mahse, Argentina chuan an ram hnaih a nih avang leh Spain laka zalenna an hmuh hma pawha Spain ram a nih thin avangin keimahni ram tur a ni an ti tlat thung a ni. Kum 1982 April thla khan Argentina sorkar hian he thliar kar hi varunin a laksak thut mai a. Hemi hnu hian UK Prime Minister Margaret Thatcher-i chuan sipai te a va tir ve leh nghal a. Ni 74 chhung an indo hnuin Argentina sipai te an tlawm ta a ni. UK bawk chuan an thunun zui leh. He indona hian Argentina sipai 649 leh British sipai 255 an thi a ni. He buaina hi tun thlengin ram pahnih inrem lohna a la ni reng a, tichuan nizanah England leh Argentina inkhelh zawh hnu khan Argentina lam chuan an chak lawmna zinga Argentina player thenkhatin Las Malvinas son Argentinas tih inziahna banner an pho chhuah avangin he ram inchuhna boruak hi tunah hian a rawn lum thar leh ta a ni. FIFA chuan political message tih lanna a nih avangin hremna a siam phah hial mai thei a ni. He thu hi Argentina player te Giovanni Lo Celso leh Nicolas Otamendi te chuan khelmual chhunga Falkland Island chungchanga political thuziak lian tak mai chu tiang hian an keng kual a ni. FIFA leh IFAB dan Article 34 leh point 3 hnuaiah khelmual chhungah emaw inkhelh zawh hnu lawka celebration naah political, sakhua leh mahni mimal thuchah, slogan message, phochhuah reng reng hi an khap tlat a ni. Argentina hian he dan hi an bawhchhe zui bawk. He thil an phochhuah vang hian hremna hrang hrang an dawn theih te kan tarlang leh dawn ang a. UK sorkar chuan FIFA hnenah hrem ngei turin an nawr nasa khawp mai a, hremna an hmachhawn theih tlangpui te chu pawisa chawitir a ni. Argentine Football Association, AFA, hnenah pawisa tam tham tak chawitirna hremna pek a ni thei a. A nih loh pawhin match suspend te pawh an tawk thei. A pho chhuaktu player te kha match thenkhat chu khel thei lo tura hrem an ni thei bawk. Engpawh chu ni sela Pathiannia Spain nena World Cup final an khelh turah hian player pawimawh hrem an nih chuan team tan a pawi thei dawn bawk a ni. Tichuan, tunah ve thung chuan FIFA World Cup 2026 semi-final-ah England-in Argentina an hneh loh chungchanga England coach thuchhuak kan tarlang ve leh dawn a ni. England coach Thomas Tuchel chuan tiang hian an chak lo chhan hrang hrang te a sawi a, Goal an thun hnu khan an inkharkhip hma ta mah mah a, hei hian hei hi an chhiat phah ta niin a sawi a ni. Ball an chang hlei thei lova hei hian pressure nasa tak a pe zui ta a, Argentina khan thawk ngaihna hre lo khawpin an nawr hneh ta zawk a ni. Tactics chungchangah inchhirna a nei lo. Tin, hei bakah hian inkhelh danah leh player thlak, substitution, fuh loh vanga sawiselna zawng zawngah khan coach a nih nangin mawhphurhna pumhlum a lak thu a sawi bawk a ni. Coach chuan hmasawnna tur tam tak a awm tih a sawi a, inkhelhna hmuna boruak lum lutuk hnuaiah pawh a naute chuan theihtawp chhuiin an khelh thu a sawi a. Tin, hei bakah hian hmasawnna tur tam tak an la neih thu a sawi tel bawk a ni. Tichuan, England leh Argentina inkhelh zawh hnu khan thil tam tak thleng a awm zui bawk a, kan sawi tak ang khan dan phal loh message an pho chhuah vangin kha kha tuna viral mek a ni bawk a, tin inkhelh chhungin foul tam tak a awm a, inhmuh thiam lohna nasa tak a thleng bawk. Inkhelh zawh hnu phei kha chuan England star Jude Bellingham chuan Argentina player Valentin Barco chu a tukhumah chuan a beng zui a, hei hi sportmanship tlakchhamna lian tak a nih vangin sawiselna nasa tak a tawk zui bawk. US-a Atlanta khelmual pawnah bar pakhata England supporter chak lo zawk ta te chuan an thin a rimin Argentina fans te nen pawn inhmuh thiam lohna lian tak a thleng bawk. Police ten an hrel a, England fans engemaw zat chu kut kawl bun tir an nih bakah hliam tuar hmuh tur an awm bawk. London khawpui chhung Regent Street ah pawh Argentina fan pakhat chu England fans thinrim rualin an hual a. Police ten van chhungah an dah luh hman hlauh avangin a him hman hram a ni. Argentina goal hnihna Lautaro Martinez thun hma chiah khan Lionel Messi hian England player Jed Spence-a chu a titlu ngei nia an hriat avangin England lam chuan goal kha highlight tur a ni tiin thiam loh an la chantir nasa hle bawk a ni. Awle khangte kha nizan lama England leh Argentina inkhel chungchanga thil thleng hrang hrang ngaihven hlawh tak tak te kan darlan theih chu nia. Argentina fans tan chuan thulawmawm tak a ni a, tunah hian final an lut chho ta. Argentina hi an champion angem, champion lo angem? Rin dan hrang hrang te pawh kan neih ka ring a, comment section lamah champion i rin ve chuan i lo sawi ve dawn nia, tun tum atan chuan khati zawng kha a ni e.